July ni somle paruk ania KVK Kolasi Bram in hunata na the tumna ommek chungchanga Mizoram Journalist Association Kolasi District chuan hetiang hian thu chua an siam KVK Kolasi Bram in hunata na the tumna ommeka MNF Kolasi Block Press Release a chanchin bumi te chu dot puangzar the dar angapu kan nia hetil hi Mizoram Journalist Association Kolasi District mai ti bal thei ani awangin kan ngai thu tak le a July ni sompali sanghi le somni Pathum Khan emergency meeting nein he mi chungchang hi kan ngai tu hnuwa chanchin bumi ten kan ti ngai lo angin thilom zia dik tak hi soifia atulin kan ria ani KVK Kolasi Brama in mun the tumna om nia kan ria ta wangin chanchin bumi then khatte chuan thilom zia ria tumin July ni ruk sanghi le somni Pathum Khan amuna antloa KVK rama hian in hun the na tur per tam tak khen ani ti an hmuwa amuna tlo tu te hian khotlang hroi tu then khatte an bia a thilom dan an zo chian hnuwa he thil hi vengthar MNF party ho tu tem halak na ani ti thu don ani KVK lampoin an hriat lowa per khen ani awangin dan lawa ram chu li tumna niin kan ngai mi then khatin party pakhat press release be chana puangzar anga min soina hi dot ania eng party in nge KVK ram chunga hian press release siam kan hello anhuwa Kolasi BL2 MLA puke larin liana minister hian helai ram hi atlo tumin ama ti tirani thu asayane in mun nei lo ten in mun an nei na tura malak na hi MZA Kolasi District chuan kan do da lawa in mun nei lo tak tak le mamo ngoi ngoi khotwal mi nget ngai ten in mun hi nei ngei se kan du pui zo ka ne chu mi konga chuan sarkarin dan aneya dan angin engkim kaltir masa in malak ni thin se ti hi kan du dan ane minister puke lalrin liana tor programa in mun nei lo ten in mun an be sei na mun KVK ram atlo tur thu MZA in a copy kan hu awangin news cover turin July ni som pani sanghi le somni Pathum hian chanchin bumi then khat chu amuna an kala hengwi te hi MZA anga kal an nilowa mimal anga news cover tura kal an ni heta hian kan be sei lo le kan rin lo tak main kan minister za om tak chuan Kolasi District MZA te chu dot puangzar the dara eptu party ang hiala min pu in MZA member te chu kan omna party nen lam a hriat vek thu ama troi om tu official le party worker te hriat lain a soi chiam mai hian min bara khai tak zeta he mituma video clip a 10,000 chau lang tura du lai ka then chu atu ka the dar ani bok Kolasi District MZA member te hi mifam kim le felbi kan ni lo ti kan in hria a tlin lo na po kan nei thei ani chuti rualin chanchin thar the dar konga aponga takin thudik lo le dot kan chua kan la hrengai lo in hnialna ti chuak thei chi anga te phei chuan thulak na rin tlak kan nei lo chuan kan puangzar ngai lova KVK Kolasi Bram the tumna oma po hian department ho tu te berin an hriat lo awangin keini chuan dan lova ram nei sak tumna niin kan hria a source rin tlak tak nein kan puangzar mai chaw ani MZA in nga na hi service to the people ani awangin ramle khotlang ta na thatura chuan huaisen takin ke kan pen thina chuti lain kan thu puanzara dot atelani chuan Kolasi District MZA te hian ngaidam kan dil the reng lo dot puangzar anga in pu na le eptu party ang hiala in pu na hi MLA minister le politician dang reng ka atanga kan la hriat ngai lo ani awangin tun tuma thil thleng po hi mak kan tia na po kan ti hle thu thar kan puanzar na konga lung oi lo na an nei ani po in van tlang ma se hian omzia anei lowa tun huwa chuan thleng to lo se kan du tak zet ani eizon na ta na chanchin bu media mangtu te hi mithiam bi kan ni lowa hei wang hian mithiam jok te ruain akha tokin workshop le seminar po kan nei fo train
kan tlin lo na tam taka po mason zel tumin thei top kan chu ve thina heti chung hian kan thlen chin ala thui lo ti po kan hai lo ani athiam jok le ti dan tha jok ria chuan media rong bol na poimo takhi lu chil turin kan som joka kan lu chil thei lo ani poin min fin chu turin chanchin bumi te chu kan in hong reng ani minister pukel rin lian hi ministry kalme ka hian minister faklo pol tak ani a ramtana amhala na kong sang sanga kan lo tho pui to thin angin tho pui zel po kan du a akai zaweng tu party mi te policy bial mi pui te le mizoram hun sang sanga mi te poin minister hi amhala na dan za tak chunga troi om zel turin kan bei seya chu tiang tur chuan kan som hal bokani tin policy district MZA chuan thu chua an siam ani